Get ready. Kaylee Heyuthi kumsang ni August Lakhan Le Sister Saira Alopianga Stephanie le Martin Thihphah pasari zinga pakhat anibok Anmani toka anchang chive hle a Kaylee ro chuan anin chung chu nuamati hle thung A unaw te chu a hmangai thiam emema Abikin an unawa meicheno pangberle anu nen chuan anin pole zwalbok Ama hi mitrong du takani a chian tam tak ani lem lo na a chian nei chun te nen chuan anin po hle ni tin Tleirawl dang te ang bokin a phone chu a chil he boka ama a bit chot tila kan soi swal om love tunlai thalai te ang thawin Facebook po a chil hle renga thalak upload ringa status nei kur ngoi renga friend request thon le donte Messenger mi biak kwalte grupa inka kwalvel te chu atlei pui em mayani mitam tak ang thawin a friendly sa achan bi ai tamjok chu ami malin a she hau bik lobok kumsang ni sompanga oktobara po chuan ni dangang thawin friend request adong le tanola mi pakhat kumsum ni pasari mi ani nge a mela tang po chuan tunge ni ti a hri chi alawa ma se chu pa luik in ti chu Ati dan chanang bukin a accept le thauthung. A accept no re lo te a chuan a phone chu aron rile tatlinga. A chian thar liuk chuan message alo thona lo ni. Anin chuan liuk chuan ai icha mo ti te hi lo thona. Kaylee chuan hannel ngal bor chu du lo viau na a pangai takin a chang ve maya liuk chuan ron reply in chianin to man nga thu te a profile ena changin a thati zong takani wanga ron et ani thote ron soita a liukhi Kaylee omna bullok ipstoka om ani nge tin liuk chuan Kaylee chu sha chian le zwala du thote aron soiluam nge a Kaylee chuan noamati ruta riau maya mipa ama chilo tingoi tole hrichiang chak tu chu ani Tleirawl chan ek rilruwa chuan atlana ta riau maya achang le chhota zela tin achan let na po angai na ti atilang chhowe bok ti chuan ni tin mai chuan anin be chho tanta a liuk tlangwal phan changchin to chuan chu Tleirawl te ril ru ne dan chu alo shena samaya Kaylee chu achiat lo thu te engtin nge ila single reng thei jok ti te in Kaylee mutuina tur tok te chuan thiam takin abi chhota a chu tianga liukan Kaylee hne na Ivan chelawati te chuan Kaylee chuan oi om lo e ka thalo o te chu anti moi nai ve a chuta chia chuan ai war ngi om si lo hian liu ka chuan alo hnial thlachina Kaylee chu chungrila hian akhi ver ni tin taringot mai ani chutianga ni tin ama thati hlia tu chu Kaylee chuan nuamati a tin ama a inrin tokna siam pha buka liu ka chu wadu hluain azuna wa wai kherlo ma se ama afakna ri chu sha duin belo theilovin a pha ta ni tin chu mai ba ka a unaw a chung kwai mo thiantinena anin ti thiam lo puin liu ka bula chuan azwal ko thina ani chuan alo hnem mai ba ka alama alo tang thiam thei emema chu chuan a shat lo karin liu ka chu angai na tirzwal sau pha tareng ani liuk chu kumsum ni pasari mi ni kan ti to kha tlang takin Kaylee chu akumza te zota Kaylee ro chuan kumsom pangami le kani ti chu ashil du baulo atlangwal biak chu tlangwal pangai takani ti asia a chu wangin kumtling to angalana du wangin kumsom pakumi angin ain soitani liu kai ro chuan kumsom ni prokmi ni in ain soive thung ma se tum khat chu Kaylee chuan a chian te ne na uniform ha a anin post lai chu a post ta hlau maya kumsom pakomi chuan school form a to don lo ti hrichiang tu liu ka chuan a chhual tangal renga Kaylee tan po tan ngai na talawa tlang takin
kum som pangami le kani tho chu shilta a ma se liu ka chuan thinrima block chu alo tum haulo anin biak na chu chunzom zela du a ma se anin thupri angai don ani keili chuan kumala tling lawa liu ka chuan a buai pha theitlat keili hne na chuan anin bezom don ani chuan a thiante a u naw a chungte atua po chu anin biati a shil thiang lo ti thu chu shilta a shilani chuan atan pha don ti thlengin a shil bok chu tianga ninge mozat anin biak nu chuan liu ka chuan ataka in mu puya somta a keili chu aina leng turin a soma movie ten enduna nga ei tur ten eyanga adwat don zia te chu thiam takin a shil ta zai zaya keili chuan achak ngang mai alorem ti ve ngal mai bok ti chuan phur takin anti tur chon ruwa man chhozela atopa liu ka chuan vodka leitilila kaidun ve chinila ti in asom le ta a kili la chu alo phur jok zama a athil ton ngai lo borak thar han hip chu alo chak na samai puitling pa nga yanga hannun chin vel chu athil chak zong tak alo ni nge nge a ti chuan anin dei thun turatan anin mel sha ta changa kar ni nu kumsang ni som panga November ni som pathum chun ruata a liuk chuan fing takin keilin hena chuan ikalna tur dik takhi inule pati shil chuan anrem ti hau lawang an chwa tir phal lawang che ti in ashila ti chuan keili chuan anule pati hena chuan a thian te na kal turangin ain soita ni akal na tura ain soina chu anule pati point an chiat zong ani a an ring hlem lo ti chuan anin dei thun chu lo thengta a keili chuan anule pati chu an karin ain thla tira a thianu chuan tuilewa zirwangin chumi hmuna chuan thla mai turle alo nga tur thuashila anule pate po chuan athu soi chu oin thatakin an thla ve mai bok anule pate chu thlir liam te te ati chuan abial pa omna lampan chuan akaltani chumi zan chuan keili chu luika ina chuan akala adan pa ngai angin thalak le status te a upload le a thildang lam thleng a om shan lo atukin rinnia chuan keili no Stephanie chuan afanu hne na tangin message adong le a zan khatdang achhianu te na ria adil na ni Stephanie chuan afanu chu achhianu te na om tak tak anganga in alorem ti vele mai buka ti chuan keili chu inrin ni zan chuan liu ka te na chuan ariak le ta ni atuk chol ni zinga lo thleng ta a liu ka te in zona chuan papakhathian iPhone ke vekhi achar ta nol mai anei tu ten an thlau palani ringa ain lok lo hlau nge ahong thei ta hlau mai chuta number call nu nung ber chu a call ta a Tleirawl pakhathian alo changa alo chang tu chu keili thian nu ni ti chuan keili phone char tu chuan phone chu konga char thu le ake thu te a char na mun te chu shila ma se keili thian nu chuan chu mun chu a shelo tlat ma se chu tianga kholaya keili phone om ringot chu angai thathlak lo tlat ti chuan keili thianu chuan keili no Stephanie chu bia in thil omdana shil ta zungzunga Stephanie chu abo tamap mai achan chu aron phone tu keili thianu chu keili in arya na turnia a soingei khani si a thil omdan en chuan afano chu thianu te na chuan riak lo ti asia tatlat ani na riak lo mi tia zo chuan keili thianu chuan zirtopnia skulanin mu bak ala mu le lo tho soita ta zit chuan riak lo ni te chiang ta Stephanie chu chi aya khazan ni liam ta khan afanu chu khoya nge riang tunala ama biak po chu soilo abiak po na turber a phone la ke nuain anveng shat ngai lo na an char buk si thil dik lo enga mutak zonga omtian chita a arangin police te hena chuan afanu bo tho chu a report ta a ti chuan rang takin police te chu Stephanie te na chuan an lo phingala keili chanchin ani tin hun man dan le ami kom china mel shat te ho chuan han zot ngal te char chara a social media man dan ten han zot ta ti chuan keili laptop le a phone an char tak te chu la in an han en kwal te zungzunga a message thon chwa le don te a thil post te engkim mai chu chik taka enin rin hel om tur te chu an han dap kwal ngal te zungzunga a Facebook status atang chuan in rin ni thlenga a thil post a mu theya thil danglam le ngai that lo na shan lo ti chuan Facebook a private message chu an han en le ta a chuta tak chuan liu kanena anin biak na chun hutani police te po chuan chutianga ama aya kumtam taka upane na anin kop chu
mak an ti hle nge a an thuin thona tang chuan anin holo na sa ti ashiat buk si liu ka chuan a message pakhata chuan kumkhwa tan ka rubo thei cheng em ti hi alo thon keu maya chu chuan police teril ruwa ngai that lo na lian tak atu ngal bok arangin liuk motor chuan police chen khat chu an chuaka chen khatin anin biak na chu an lo la en bok ti chuan police te chu darkar khat nu vela liu ka in chun thlinga kelie ro mu tur om lo liuk chuan thatakin alo dong songa police te chuan liu kan hena chuan keili chu ashiat zong ani le ni lo thule tu naya mu lo thu then han zot ta a maktak main liu ka chuan dot soilovin zirtop ni zana tanga aina ria thule inri ni zan thlenga om thute chumi nuwa ho thute chu thatakin alo soi ve mai bok tin thil then khat alo om nual tho chilin police te chu apingal boka cholnia ron kalle abe sei wangani thil mak deu chu liuk chuan keili phone chungchang khoyangen mu ti le achung an in sakem ti chu zot nol mai chuero chu police te chuan an chin chia kyau thung ti chuan chik zo ka thon zo fia theinan police station lama an hruai thata a chutianga thon hanin zo an hanin zo ta ka chuan liu ka chuan inrin ni zana chuan keili nen anom mai ba ka an chenom pa Thihphah tilve thote soita a ti chuan a ina tang chuan an panhi chuan an chuak dona an chwa dun hun lai takhi a hre chia lo ni ina in soibok an ron let le mai ringin darkar khat chuang nga ka ma se an rei tak em wangin amut san tamai ni ina in soibok atuka harpoa an la ron kir lo wang chuan an ron kir lain zanarei to anga an ti buai du lawanga ti chuan Thihphah na in zo ka chuan an kalta ni ina ngai bok chu wanga keili thil then khat po a ina la omani thua soifia bok police te chuan liu ka chu an la ring hlel reng thawa ma se midang pakhat in rola omta ka chuan an nok tran chole zwalta ti chuan Thihphah na chuan han zong le tran ta a ina le an na thona muna chuan om lo ve ve a darkar tam tak an zon nuwa a mel shat te ina an va muta a keili ro atel ve haulo ti chuan rin hel thil thuwa liu ka le Thihphah na te chuan man ta ni ti chuan police te chuan engma lal hrelo ni om takin liu kan hena chuan keili ne na aning kung kai dan chun zot ta a liu ka chuan Facebook a chuan a mel chat lo po chana nei nual thole keili nen chuan tunge in etma sajok a chat lo thote soya ma se soi to angin friend request thon ma sa to chu amani ti an check out to thung ti chuan liu ka chuan soi zelin anin chan tak nu chuan I tha em engei an ti vel chuan anin biak ve nual tho soya ma se chu ai chuan a thuk fe ti police te chuan an shereng thung liu ka chuan a thu soi pa chuan akut hanwai le ti chet anga em boka police hote chu oi ti ratum hle ni na lang a thu soi ngai chu soin Thihphah le keili te omdan chu a soinon le a heti lai hian Thihphah na thu soi ro alo dang ve thung Thihphah na soidan chuan inri ni zandar sari vela liu ka chuan kongkarun kika zune na poltur lemonade mo cola emo anei le nei lo ron zota Thihphah na chuan anei lo thu soina lo chang ve maya athu phungin iwamo mo om ve ti angreng doina fiama chuta liuk chuan sawa khoilai nei thule ama zana an noidun viau thote chumi zan po chuan ruidun le an tum thote chu achil luama ti chuan Thihphah na po chu waleng phein liuk le keili tenen chuan no an badom tlang ta nge a darkar level z ala oma mase liuk le keili te chu an roi ta lutuka keili phei chu anoi to hle a thutpo thungil thei to lawa ameng hlei thei lo bok atua ma chu ti ti puitak an ni talawa anin tak ema wangin a ho santani liuk le Thihphah na te thu soi chu ain kal ta hle a keili munu nung tu zoka anin non na ni ber chu atue mo zok chuan dot an soi ngei bok ti chuan keili zon na chu an nei ta a arang theyang bera an zon mo ngai ti an shebok achan chu atwa zok po chuan lo kidnapin keili chu lo ladam ni ta se a kidnap tu berte an mana wangin eile in ata chamdona emo hliam po alo tuaring theibok chu wang chuan an thei to pan chu a mun kil khor le chi sang te an dap kwal na sale a helicopter mangte uifing mangte car le bike te chu soi ngai lo ni ta se chu mai ba ka kia kala zong po an tam hle ni reivak lawa an nu chuina pui thei tu tur an huta
liu ka chena tanga lavak lawa chuan me che kor hnuai an char ta nol mai a umna la rei lo ti sha takin bal pola bal man lo ti chuan chu kor hnuai chu police station a evidence atan an la ta ni Kaylee no Stephanie an han mu tir chuan a fanu kor hnuai nge ani ti a fin fia theibok until charawang chuan police te chu an hnual hle a Kaylee chunga chuan thil thalo tak a thleng ni nan nga ya nungdama an mu le anin be sei lo hle ni ti chuan aya man mu le na sa zwalin an han zong le ta a police officer zanga chuang lai chuan he case pakhata hian an troi omani tin an ni mai ba ka Kaylee mel shat le chan thate chung le khatte poin an zong bok heti la hian Facebook a liu kale Kaylee in biak na ti chu an lo la chiar ta renga kar ni tal top ni khata dar kar somni pali anin biak na hu velani a message asang chuang fe oma chiar zo hlei thei poni lo an chiar thui po le liu ka te nom zia chu an mu chuak zela abial no chu kumtling lo ani ti shereng chungin thuten om le mi pat mei chana rong kain a bena sal he ti an mu chuak bok atira khan kumtling anga ngai na bia a mase kumatling lo ti asiat po chuan a thu thon top tak tak chu ala sim thei chuang lo liu ka phone po police in an lak saka an han check chianga anin biak na chu Kaylee phone a sang chuang online liu ka phone ai ro zanga vel don ora thung aum zia chu apoi tur ang chu alo delete chen to ti na ni chu ti chuan an han chui zela Kaylee phone chu inrin ni zandar kwa tangin man chun zom ani talo ti sia chwa ani ta a chumi hun chu achunga thil thalo thlen hun ani nge an ring bok achan chu Kaylee hian zandar som pakhat thleng tal a phone hi a khoi nge zia tlatani tin liuk chau ni lo Stephen a chanchin po chu police te chuan a chung le khatnai vai ten han zo chianga chuta chuan Stephen a chuan storage locker anei thu an soita a chu thu chuan police te beng aver ta zak mai arangin Stephen bitmena bungroda na mun chun pan tangala Kaylee cho lo la dam tak mialin ti be senan an nei thar le ni chumuna thokte chuan Stephen a chu cholni chonu dar nia chumuna chuan a kal thun soya tin CCTV atang point chu chualang ngei bok mase chumun an thlen chuan an be se angin thilakal lo Kaylee mel mu tur om lawa tin alo fil fai phian bok mase chung mai ni lovin asir anung vel te chu anhan en kwal le ta a gate pona chuan mun pakhat lokara anda du lo an pai khom na an mu a anhan en chian chuan mei chi thom no le handbag ten muta ni chu thil chu police station a an la phea Stephanie chuan afanu ta nge ani tholo fin fia le theibok chuta je chuan Kaylee chu dama mu anin be sei to lo chiang hle a tin Stephen ale liu ka chenom khoveng te an komna chuan khamizan khan che thom le bengcheng thom chu an chinge ya mase zurui bengcheng anga an ngai fura pakhate ro chuan mi pakhat le meichia le no panmel tak thinrim taka anin haulai a mu a mi pa chuan anam thlu a mase nuwa po a meichia chu a thomai lawa atopa mi pa chuan azuk pot thota ni in a mu bok in ngai zong in house tle anga alo ngai nge a tin Stephen bitmena thon zo chian lai hian police te chuan Stephen a taksa chuan pemle hliam te naw an munwal bok a maya chuan langsar takin mun thuma a hliam bok police te chuan an na tho na mun ma vain ve re reng thainan sia a an wakalta a chuta chuan mei pui che sa la hal lo an wa mu a police te chuan an han haidar ngala chuta chuan ip pakhata me pathom no thisen kai no hi an wa mu chuak ta ni thisen chu te storin an thon ngala chuta chuan Kaylee thisen nge ni ti an mu chuak le ta ti chuan liuk le Stephen te chu ruk bo case ni lovin twal tha case a man an ni ta a ti chuan thuan han zot thale ta a Stephen chuan heti hian a soita a ama kha chuan a thian te pani ruilu to kom tlak lo wangin ina chwa san ni ina in soya mase chu chu thil omdan alo ni haulo liuka ina tang chuan a chuak nge ya mase ama mai ni lovin Kaylee nen te hartumin an chuak donani tin an thenom ten in ngai zong in hawanga an soikha an ni nge rin thua soibok Kaylee chu roilu tuka kalpo kal hei theilovin atlu sopni ai zela a thoveng hle a anu dewa phei chuan aning ta zo khiala Kaylee chu
ama akal lei thei tak lo wangin akai ta hial ni in ain soibok ma se chu bak chu asoi du haulo chu tiang ani ta ka chuan police te chuan Stephen hena chuan ti hian an ti ta a tona hian ti swal nei lo ti in tangma se keili mununung ber to ni wangle ama do ta soi wangin thiama chang zo don chuang lawa ma se thil ti dik tak apuana a thiam lo ti ain pomero chuan a shem hun chunga toy zo kang ti zongin an shilta a ti chuan Stephen a chuan kumsom pangami le keili chu pong swala atha thu chuin puang ta arwang churam hnoya ada thu soin me patang chuan ada na mun chu police te chu ashil nge a chu mun pan chuan police te chu ankal ngal tabuka keili ruanga thuruk na mun ni apik angring hle a November thla ania khwa vot buk nen ruang zong tu te tan po a ha thlak hle bok azana kal an ni bok nen an mulok theilawa atu ka chuan manro chikim jok nen an thok thale ta a darkar tam tak an zon nuwa keili ruang leinat om tak moza bak in bel lo chu an ba mu chuak ta ni alua liam atwan sa hle a asama chuan thikhar om nuaya akut le ban vela te chuan ama be tu chu aswal let na sele ti ashiat bok alaina om tak zetane li ko chuan engma in rol na nei velo thua soya ma se kumtling lo mut pui wangin shemna pumpel don chuang bik lo Stephen Bitman chu dam chung lungin tang tura a chung thurel sakani a kumsang ni somnga ma chu perol chwa thei ani don lo liu khar loi ro chu kumsom pani chung tang tura a chung thurel sak ani ta ni khati zong khatun trumata na kan ngai thak tur chu ni e